Tuntruma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak tur chu thil ning tak missionary ti South Korea rama Philippa Chanchin ani tun quarter cholni voi som pathumna project pakhat hian South Korea a thalai te missionary ni tura cher atuma he project hian Seola Hankook Samyok Academy muna missionary training center hon atumani missionary training na program hi South Korea a Adventist te in ngana puiber ani a tunkar Chanchin hi Philippa Chanchin ni in chutiang program pakhat campus missionary training program chu azom ve a chuta chuan USA a Atlanta khopuya thlathum angai don ani Philippa chu Atlanta a chuan thlathum chung khopui Rawngbawlna nei tura in pein thlona atangin achuka kumsum ni pathuma upa South Korean missionary chuan ti tur anga hle ani cholkar chung chuan ral tlante hne na thok tur ani a chuta chuan ral tlan no pangte an school zirlaya kai hruai po atel sabata te chuan naupang sabat school zirtir le thil dang ti pui angai bok ma se boina anei thoi mai a in lu pui pa chu Philippa chu South Korean dang tenen reilote atan missionary ni turin anron thleng hova a in kopte te a in training Philippa chu Samuela kumsom ni mi nen an thok duna Philippa le Samuela chu in lua anin sondun ani reilova Philippa chuan a in lua pui pa chu aning ta hle maya Samuela chuan atong dona piang chuan angai to masavung vung thina ti chuan a han tongla chuan atong muang em mai bok Philippa chuan a ayarangin ingai to in itong thena nge mole atiril ruwa alung oilo na chu azwal zela tlangwal pani te chuan chomol te an ei thina atlang puin se mele tual chunga Korean ko shana in pol ho na chohlui an ei bang te ani thin ni khat chu Samuela chuan ovena Korean rice cake thing chu ti lum a han tuma ma se rice cake chu kangin changnoi na thlenga chuan atang tatlat maya rice cake ti lum chungchang chu a hril lok sa vek awangin Philippa chu alung oilo hle maya ti chuan Samuela chuan rice cake dang chu urlum a han tum le a tun tum chu thil kan na mangin thuka ati ve thung ma se rice cake chu kangin thil kan na chuan a betle ta a Philippa chuan aning takzet ani ma se engma asoilo Samuela po chuan United States a an cham nu thlakhat vel thleng chuan engma asoilo ni khat chu ral tlan te hne na an thoma in tong trai dun arota an pani chuan an la tong trai dun ngai ho lo ani Samuela tong trai na chuan Philippa chu abar khai hle a tong thin ang chuan muang changin a tong traya khongai takin lalpa Philippa holo tur hian min tran puyang che ti in Philippa chuan Samuela chu an omdun theinan atong trai ani ti a hrethiama ma se chu tong trai na chu a limpui ho lo a thin urzok ani Samuelan tong trai na ngai hlir atu ka le atuk dang zela a cham chu aning ta hle mai ani khongai in lalpa Philippa holo turin min tran puyang che ti in Samuela chu atong traya Philippa le Samuela chu anin Bethlehem tol tola atopa phei chuan anin betami alo mai ani United States an chu san ma thlakhata an boina chuan atop khok a thlenga Philippa chuan kar khalin Samuela chu abula athu a an pani chuan an chau em awangin an lo mu thlu a chuti lai chuan an har hlola an ma a lir thei chu an sudon ani ti an muta thut mai Philippa chuan aveilama a herkoya kongdung chu awang zongin an tantarua maya traklian tak nen chuan anin sutarop mai ani kar chu a chle a ma se Philippa le Samuela chu in hliam lovin an chuaka trak khal tu po chuan na tur lovin trak po chu amalama tlem a khwar ve hlek chau ani ina chuan Philippa le Samuela chu anin ko a thing thi in an nun awang chuan pathian hena lom thu an soya Philippa chu azak hle mai United States a chuan midang te hna pathian Chanchin hriatir turin akala ma se ama aringot chu ai ngai to zok si a hei hi Samuela ne na anin remlo na bul chu ani
ma se tuna chuan an boina chu ate in apoimo tham talo hle in alanga Philippa chuan heng hun zong zonga hian in kai ko in tongtrai dun thin ila ti chuan missionary kan ni angin pathianin mal min som nge yang atiril ruwa Samuel chuan anin lua nei tupa Christian ni lo te hna chuan an chet Rawngbawlna Chanchin chu hril arota reilo te hnuah chuan Philippa le Samuel te chuan thlanni zet inrem lova an omdan le an chet Rawngbawlna Chanchin te chu an hrilta a abula tanga atop thlengin an soivek ani Bible in chandamna kong asoi chu ani haulova United States a pathianin an ma ni om puidan Chanchin ani Philippa tan chuan pathian chu atan engchi ange ani ti avoi khat soina ani nupa te chuan beisei lo zongin an lo tile dayang ti te a hlawa ma se amale Samuel a hrisel na chungchanga an lungai na chau an tilang ani United States a Rawngbawlna chuan Philippa chu atidang lamta a South Korea a hole chuan aton hriat te chu ziak tura som anita ani a hlotlin na te chu aziak chuaka Samuel anena an boina achin feldan tenen chuan ma se chu ziak a han chhir le chuan hei hi ka tia ti le chu ka tia ti ringota a kha awang chuan a za puita a Isua ming chu voi khat po soilan ani lo atum hni na a azia le po chu ama ami ain adu chuang lo engma ti hlotlin tak tak anei lo ti a hre chuaka a testimony chu pathianin engemaw hlen chuanan a hmangani ti ani si a testimony chu thupakhat hian azuzi santa a lalpan min hmangani michak lo le chapo tak hi nima sela min hmangani ti in khovel pumpuya Korean thalai missionary a thokte tan tongtrai ang cheu Hankook Samyuk Academy tan tongtrai ula anzirlai te hi Mars ni somni pakwa a inchol ni voi som pathum na tholom tran puina a missionary training center hontura hian anzirdon ani South Korea a he project atan hian pok taka tholom thona inruam manawangin lom thu kan soye khati zong kha tuntruma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak thei chu ani